tunrum kan video wa chuanin sermon puitu tekin thu thatak tak lor khom kanon ti chuak dona abula tanga atop thlenga minlo ngai thak sak turin amasa in kan ngen chewani tekin thu pakhat na atuk jing thleng nga tum long pakhat Central America anti chu New York atanga chuakin San Francisco a kalatuma tuifin red lai tak athen chuan anlong chu apop ta lau maya anlong chu nga chuan tui aluta a anmang an thu an thon chu long pakhatin lo mu in an lampanin alo kala an har satna azota Central America chuan kan long apopa kan thom tha thei mang lova naktuk jing thleng hi kan langhak theyang atia lak chu ngal chu captain chuan adu ta hau lo maya naktuk jing thlengin omro se ati tatlat mai chan chua tumtu long chuan imishing phur chu kan lo phurange atile a ma se an phal chuang lova naktuk jing thleng in ngak ri phot te ang atitlat maya chan chua tumtu long chu abei donga akal santa a darkar khatle achan ve nu a chuan chan chua tumtu long eng sat sat chu an mu thei talova Central America long chu tuya chuan apil ta a longa chuang zong zong chu an boral ta vekani hundanga chan chua thei an ni an ringa an boral pha ta ani chan damna hi tuna ihne na an hlan cha hundang ngak lovin tuna Krista chu panro de kin thu pani na kal chunga mu hil psychology zirtir tu ming thang tak pakhat chuan hetiang hian asoya mi pakhat hi zana athawa pindan noilama achuka athau a ani a har thei chuang hau lo maya kongka ahonga achuaka kongpui azo zela ram nuai thlengin a thlengta a chuta po chuan ala har thei chuang lowani phekhok bun lawa thui tak akal nu po chuan a har thei reng reng lawa atopa chuan luite tuivot dai mai hi avarap ta a har ta chawa thimji nga chuan ruakin ading ta a mu ngai lo an mu thut chuan a hlauta em mai ani mitam tak chu thi na lui tui an dai ma lo chuan har thei mi lo an thin an har chu meu chuan chatuan ro rel na an lo ma chan to thin de khin thu pathum na tan chuan nakin chu atlai lu tuk thin Reverend Ianga thu sei papa khatin angai tha a aril ru anhe hle maya ma se Christian ni mai chu adu lawa nakina Christian kalani ang tuna mai chuan alama lu tuk atia ka chungchanga hian intiboi du su hun tha jok ala om mayanga chumi huna chuan Christian kalani don alom ti in achang thina cholkari lo te nuwa chuan chu pa chu thingzai kholin amana thi pui ngei turin a hliam ta a Reverend Ianga chu an kawa ani po chu alo tlana chumi chu alo beidong em maya min kalsan ro in khom na kalo kala kapiang thar te hle a ka in pe thei talwa atlai lu tukta o ka fanu te ka u naw nu te ka nu pui te po shil ula tuna hian chandam na chu pomse ka tan chuan atlai lu tukta ka boral ta ti in a awa darkar khat nuwa chuan athita ani athi don chuan zoide in a muya phuna ka boral ta pathian thu chu ka ngai thak lain ka in pedu lova tuna chuan atlai lu tukta ati ani lekin thu palina tan chuan lekha poimo chiar du lo Colonel Hussein Commander chu Trentona a oma kat an khela a haute zinga pakhatin lekha thon aron pe a chuta chuan Washington an Delaware lui pui aron kanti a inziaka ma se achiar du lawa a aktamaya in khelzo nuwa en tumani minute lemte ati khotlaya wangin in dona achak talawa ama chu a intilumta ani a haute chu lungina khung anni a ming that na te zalen na tele anun na chu achanta ani naktu khi thlem tu chan ani a aman ro thaber pakhat ani te khin thu pangana tan chuan
zan khatin atlai lutuk nula pakhat hi revival meeting a akala aswal na chu sim turin annora ani chuan naktuk zana lalpa chu kazong mayang atia atuk lama chuan lamna lama kal atum ani ti anu chuan asheta a arem ti lo hle maya ani la chuan thi le thi ti in kal atum lui tlata pindan chhong chung lama chuan in chei turin a chhota a tlangwal pakhat lamna lama ama hruai tu tur chu alo thlenga a han ko vak vaka chang tu reng reng an om lova anu chu a pindana chuan a han chawa alo thider mai ti awa muta a dar thlang bula alo thua ribbon alo sui to a ma se nunna anei to lo mit thi ruang mai alo nita zan khatin atlai lu tukta atharau chu aboral ta ani tekhin thu parukna tan chuan min ti thai thei chuang lawang kum enge mozat aliam ta Pennsylvania bial khoti takte Johnston khuwa anti a chuan civil engineer ho an lo thlenga tlanga an chawa an tui khuwa an endika chu tui chu an khom na ruama luang tha ani a an kir le a khuwa ami te hna chuan tui khuwa hi arin om tok lo adin mun hi a him lo le ani an ti a mi pui te chuan min ti thai thei chuang lawang kan hlau lo ti in an changa tui khuwa chu an endik le a mi pui hne na chuan kan hril lo ka cheu darkar tinin indin mun hi a hla om tial tial ani an ti le a an ni chuan an lo nui sana min ti hlau thei chuang lawang in thei chen chen min soi thai ro an lo ti a engineer role chu tui khuwa lama bok chuan an chho le a an lo let le chuan a hla om zia bok an hril le a an ni ho la chuan chu tiang chu voi tam tak kan hre to thin min ti hlo chu han tum le te u ti in an chang le a anu ni som panga tling lawa chuan tleirol pakhat chak deuh main asakor chunga chuangin tui khuwa lama tang chuan alo tlan tha a kan tui khuwa asa ta tui alo luang mek tlan ro u ti in a awa mi te chuan an lo nui mai maya ani chu atlan zela anu reilo te a chuan tui chu alo thleng ta a minute som thum po thling lawa chuan Johnston khuwa chu a chim ta ani mi sang thum zasari zet mai chu arual in an thita a nangpo voitam tak boral na laka i him thei nan trilok inia ma se i om nga in i oma i hlau chuang hek min soi thei chu han tum le te iti mai mai anilom ni tekhin thu pasari na tan atlai lu tuk to Dr. R.A. Torre chuan hetiang hian asoya pu Alexander nen Englena kan omlain Brighton kho a kan zinga pakhat chu choi turina kala cho a elai chuan asiam tu hne na chuan atharau lam thu chu soipui tul tlatina hria chu tiang huna thu soi chu ti dan pa ngai ani lo wangin a soipui du talawa choi khama chuan eiman a pe a chuak ta a ma se asiam tu hne na chuan enge motal soi adua kongkabula alo changa nakina chuan chodor nei tu chu alo chuaka engwanga chu to om nge ti azota asiam tu hne na thu a shil du thu alo shila ani chuan engtika ma a hne na thu isoi thei to lawang nichina khan a in kap lumani ati tamaya tekhin thu pariat na tan a in rin lo la ya thi English mi pakhat thil siam na lian tak nei tu hian a confidential clerk nena i in te ang naktu ka kan thidon si a keima chungchanga ero chuan thiman kanilawa ka thil siam na hi boipui ala tu lawangin thiman kala ni ri lo thimai turin ka in ngai to ri lo ati a heng thu a soi nu lok hian pindana aluta atluta a aruang anwa mu chuan alo thider mai ani thiman lo khopa boya a in ngai lain mithi ruang alo ni tamaya ani ang hian mitam tak hian kan in rin lo lain thi na hi kan ma chon don ani adot le a chuan ngai damna chungchanga tekhin thu pakhat na Luther le setana
Luther chanchin hetiang hian an soi thin voi khat chu setana akhumbula alokala lekha sei taka hian aswalna ajek khat dul maya heng hi iswalna te chu ani engtin nge vanram kai I in be sei ti in a zota ka sualna te chu soizel ro atia ani chuan le khadanga a aya tam aron la le a Luther sualna chu a aya na se jok le langsar jokin atar ta tur maya Luther chuan ka sualna itarlan zong zong hi adik vekani heng hi ka sualna chu ani reng ani nima sela Isu Krista thisenin kan sualna zong zong atleng fai thin ti ziak ani atita ani Pahnina chuan digna nilovin ngaidamna Napoleon kebula French mei chetlei rol pakhat chu abokhuba kapa hi ngaidam ro ti in awa Napoleon chuan ipa chu tunge nia nangpo hi tunge ini ti in azota ani chuan kaming chu Lopolia ania kapa chu ti hlum turani ti in mituit la chungin asoya Napoleon chuan ipa hi mantir tu voi ni lai ani to a thil ati sual na sa em ani atia tleirol chuan adik katilove ma se ngai damna ka nge na ni atia Napoleon chuan dimte inakuta chuan a chela atoke ipa chu ka ngai dame thola kal toro atita a apathumna atan ticket man na chang relo USA khutlang lama bi pakhathian jinatuma train ticket aleya abung ro chu apura rail kong chu azota a kongveng tu chuan thuife akal nu hian alo hmuwa chu tianga kal chu phal ani loti alo shila ani chuan kal phalna ane thu shilin ticket chu ahmuwa kongveng tu chuan han ena train na chuan theina ticket ani ti a han shila kirle langin train a local huna ichuan theinan station a lo ngak ro atita a lal isua in nga du tok lovin chandam na changtura ma ni chakna man tum hi kan om thina ni rin na awanga khongai na chandam kan ni a pathian min ngai dam na hi ato kani adot le tan chuan hausakna chungchanga te khin thu pakhat na atan ma ni du tokin a hausak theilo voi khat chu putar pakhatin tleirol hena enghuna nge mishing hi hausa tok anni thei ti in azota ani chuan paun sang khat anei huna ani ang ti in a changa putar chuan adik lo atia paun sing ni atile a putar chuan nilo ati fowa paun noi khat anei nuwa ani ang atile a putar chuan nilo ati zela tleirol chuan soingai na ashetalova enghuna nge ni ang ti in azot let ta thunga mi in anei du zong zong aya tam anei huna chau hausa tokin a in ria ang chumi omze chu tu ma ni du tokin an hausa thei ngai lo ti na ani apani na chuan hausak na a chhor thei lo hun miro pui tak pakhat hi a oma athil ti that awangin loman tam tak adonga sumtam tak anei boka adam lova athidon ta a alo mandonte athil nei te chu anat na khuma chuan anron la a aro lu tak tak te chu tun malama chuan adu em thina athi dona anron lak chuan ngai sak lo ti hriat tak hian alo mela rum deuh chungin heng thil hi he rama hi chuan thil thatak tak ania ka kalna tur rama ero chuan man tlak ani lo atita a mi in khovel hi apumin nei sel anun chan si sela atan enge sotang adot le chuan America marlam hausakna statistician pakhat Roger Belson anti chu Argentina president nen cho an eiduna president chuan po Belson South America hi kangai to thina thil lai chona chi sang sang tam tak oma thirte darte lungal theite le silver te rangka chak lai chona te tam tak kan neya nima sela America marlam a hian kan hnufual na sa hle mai si engwange ni ang katiril ruchin atia Bolsona chuan engwange ni bera ishiat ti in azota president chu angoi de wang wanga kapu de ber chu
South America rama local masa te chu Spanish an nia rang ka chak tu in an lo luta an het ta a North America a ero chuan sa khuana awanga wak vai te an lut thunga an het ta boka pathian awanga nu lu te an ni awanga ni ang atita ani